Class 7 Zirlai te voina kan zir tur chu Kumtluang Bu Sarihna Zirlai somni le parukna VAU THLA ti ania hela hi Lalsangzuali Sailo pho ania hlalar le moi em ania thiam kan tum ve don ani keini point Lalsangzuali Sailo in hlamoi tak VAU THLA pho lai hian JL High School khatla a thok to tum khat chu tuk vera adak chuaka Zirlai pangpar vobe par vulchuk meite chuti laia far tu lo la par vulchuk tele sipeiram asam rifle ram lama kangwar dum huam kara avar tok lo la omte nungcha le savatin reng mei hlim le lungmuang tak meya an han chevel te amu chuan VAU THLA hi April ni li sangkha jakwa somsari pasaria aphua chuak ta ani ti chuanin Lalsangzuali Sailo sak ngei mei he hla hi kan ngai thlanga kan ngai thlak chung khan ala thu kan lo enanga keini point thiam kan tum ve don ani VAU THLA ni eng an oi bang lo siam tu ku chuak reng lo ni an pak ning lo ram thiam oi jong ten clear ve deu tin an mồi mang en chim lâu ô VAU THLA em luồng lại nêm ăn riêng pha ra lên nào non tên van dum po riai bầu ruột thiang lên karan leng tin kai na sum tualan ngui hia ve tham lai liam tur ko leng noyan siam tu ku chuak reng lo ni an pak ning lo ram thiam môi dòng tên clear ve deu khoa tin an ngồi đoàn en chim lâu ô VAU THLA em luồng partin nung cha le ring nun chen an rale tin ni rei lên thấy lâu hiền mà se o nang môi lệ du VAU THLA
thiang o moi dòng tê